tun tumah hian u nghak a nen eng eng emaw a kan duh zawng zawng kan rawn pawt mai mai dawn a eh chawngkhum dan tlang huat loh te pawh kan sawi mai thei a ah kan duh ang zawng zawng kan vei zawng zawng te pawh kan rawn ti dawn a ni ram hnuk te pawh ram hnuk te pawh kan rawn khawih tel mai thei a khawtlang hnuk te pawh. Kan rawn thawl kual vel dawn a ni le eh a hmasain nupui fanau i nei tawh niin ka hria fa engzat nge i nei tawh pathum pathum chuan eh hetah Tleirawl lai tlangval lai velah khan i lehkha zir hun lai velah kan let ang a primary leh middle school hi khawi ang hi kal. Primary hi Bualpuiah a nia middle school hi sikul pathumah ka kal a chhipphir chhipphirah khan Sangzu sawmriat pakhatah ka kal a ni. Aw ngati nge chhipphir a in kal teh daih na chhan? Kan veng a awm lo. E hetah pawl mi dil kha khang lai khanin pawl nga atang hian a ni ve tho nge pawl li kha mi dil. Ngaw rawh riat ni a nih chu tangka chu sawmriat pahnih zawk a nia chuan riat thumah kan vengah middle school ka kal leh a maw chuan. Riat li ah ni lo aw riat li riat thum leh riat li ah chhipphir ah khan ka fail avang khan hei a chhan chu maw chhipphir kan kal kha a hrehawm a ni kan re thei si thuamhnaw inthahna pawh kan nei lo nia dik tak chuan hmanlai khan ani form form in nei form form bak. Form tawp ang kha ni maw? Form pawh a mumal pheikhawk kan nei lo. Aw. Ih kekawr kawr kha chu kan nei ve hming pawh maw? Aw. Ke lawng in slipper nen in bei mai tihna a ni maw? Kal a ni deuh ber slipper nen. Aw chuan. A nih loh chuan a nei deuh kha chuan kha tennis var ang deuh pheikhawk var te a sen pheikhawk sen puan pheikhawk sen kha i hre ngai em? Enge englo enge kha Sipai ho na an dawm thin ang chi kha ni maw? Deuh lek lek kha. A sipai ang ta ang tak kha chu civil chuan an lei pha vak lo. Chuan middle school chu in i Bualpuia i let leh a i zo chho va. Zo lo. Bualpui atangin pawl sarih kha i pawl nga pawl ruk kan vengah ka kal a pawl li chhipphir ah maw? I pawl khaw new patan hma khan pawl li kan kan zir hman middle school ah pawl sarih pawh i high school ah la awm lai pawl ruk middle school ah tawp ber pawl thumah scholarship chhipphir ah kan chuh a chuan ih. Tin khalai middle school eh primary school kan kal kha sawi thei la kan vengah khan ih kan kal tan tirh kan sawi lawk ang a primary school kan kal tan tirh chuan kan thut thleng hi mau mau kham phei aw mau pum kham phei tawn englo kha khitah khawluiah khan tuna. Pu Mawite te tawngtaina hmun ah khian a ni a chuan dawhkan kha thing kak thing kak phuna thing phel ve ang reng phah kha a nia khatah khan kan kal ve hman a ni rei ve deuh deuh si sangte chu sawm keini kha chu. Primary kha kan kal hma maw school kha kan rual u kan u te chiah ho kha ai khan kan pawl a sang vek a ni Gina kei Bata kha. Chuan a thiam thei pawl nge i nia a vantlang a thiam thei pawl chu i ni ang a? A vantlang u lam hlek chu kan ni ang. Aw a ni ang. A chhan chu pawl hnih ah khan. Ih lawmman ka dawng a thiam theih ah khan chuan pawl thumah te kha chuan chuti em em in scholarship chu kan tih that em pawh ka lo hre chiang tawh lo engah nge kan pass pawh ka lo chiang lo a a pass kha chu kan pass ngei a scholarship ka hre tir a kan va chuh a maw khang lai chuan kha ih. Scholarship te chu ngaihsan em kha. He ngaisang e a. Khatiang kha nia. Bakah maw school ti hming tha tu leh hming chhe tu a nia. Board exam awm kha board a exam tha a nia lutuk a ni. khalai khan. Tun hnuah hian board exam hi hengah hian a awm lo hi a dik tak chuan a inthlah dah. Thlah dah e. An thlah dah lutuk. A inthlah dah. Kha kha board exam kha sorkar pawn a ngai pawimawh. Nu leh pa pawn a ngai pawimawh. Mipui pawn an ngai pawimawh chuan kalai chuan pawl ruk kha board exam a ni a pawl sarih kha high school ah la awm a ni chuan kan kal ta pawl li chhip phir ah kan kal a pawl nga kan veng ah kan kal a pawl ruk kan veng ah kan kal leh a chuan pawl nga kha ngaw rawh chhip phir ah kan kal phawt a ni. Chuan kan vengah middle school kha kan din dawn a, a thawm thang vak kha kan hre vek tawh a, kha vang khan kan sual deuh hlek a, Pu Zaluaia'n min haw tir a, ih eng nge mawni thilah khan min haw tir a, chuta tang chuan chhippiarah chuan kal lovin ka chawl a, kan veng middle school din khan ka lut leh nghal a, a lut hmasa ber Pualpui middle school ah chuan. A tan phat atanga lut hmasa ber kan nih chu chuan Pu Zohminga khi het hmasa ber a nia chuan Lalthanzava tuna kan nu kan nu pa hemi nupui eng ram eng emaw hemi nu tha pa hi zirtirtu nia chuan Pu Laltawta Pu Lalnghelhova kha kan Hindi teacher a nia. Lung a hindi teacher tur kha kan nei lo a ani sipai bang hindi thiam ta kha chu a ziak leh chhiar kha a thiam lo a lung leiah khan hindi sikul ah khan rei lo te a va zir a chuan hindi teacher ah khan kan hmang zui ta. Hma in sawn phah ve viau em? Sawn phah e a bakah khalai kha chu maw ih. U Zohminga ho khan U Zohming te pawh thiam thei a ni lo a nia kan head kha mahse CPM middle school kha khum tumin kan tang a ni a zirtirtu an tang a naupang kan tang a khatia naupang kan tan kha chuan kan khum mai chuan chuan in kal chho zel ta high school chu ngawr aw pawl sarih kha kan vengah ka kal ta lo a khutah khawthlangah. Bangladesh ramri hnaih lamah khuan aw ka patea awmna khan ka zu kal dawn kha Kawnpui a nia Kawnpui chu tho rang tlang pang khumi tut lui thlang lamah khuan a nia chuan chumi kan kal dan chu kan sawi lawk ang a kan veng atangin keimah in ka kal a ke in Haulawng ah ka chho a. Chuan lunglei ka ban a, lunglei atangin pate nupui te khan min rawn. A ka tih thut a maw camera hi camera hi focus deuh tlem in hmel lo focus deuh hlek hmel. Min lo nghak a, chuan lunglei atang chuan ke ngar ngar in kawnpui chu lunglei atangin Vanhne Thuampui Lungdai Sertlang Serte eh ni lo. Sertlang. Vanhne, Thuampui, Lungdai. Sertlang. Serte, Sertlang. Chuan kan kal a. Chuan khutah khawthlang lamah Lungchemah kan chhuk thla a. Lungchem atangin Thenhlumah Thenhlumah chuan kan riak a. Ke hlirin maw? Umm ke hlirin Serteah kan riak bawk a. Chuan Kawnpui chu a ni thumna kan thleng anih chu. E khai. A va bawm rep rep ve. Hmeichhia hlir ka kalpui avang khan an kal chak thei vak lo maw? Bakah kan la naupang a pawl sarih tur chauh kan ni a. Chuan Kawnpui ah chuan ka zu awm ta. Kawnpui kha chu kan veng middle school private a nih lai khan deficit middle school a lo ni tawh a grouping center a nia chuan khatah khan pawl sarih ka paruk kan nia paruk zingah khan a ti tha ber pawl ah chuan ka zu tang a first division velah khan ka pass in ka hria ve chuan. A hrim hrim ah paruk zingah khan pathum kha Term tinin kan pass a, a tawp thlengin pathum kha kan pass a, a tawp thlengin pathum khan fail tluan ta. Chuan kan haw exam zawh tukin ka haw ta dawnin kan haw dawn ta. Ke bawkin then hlum lamah thung ka lang kan tia mahse then hlum kan kal a chuan changpui lungchem kan pan a lungchem ah kan riak a chu chuan ka la hriat reng chu kan la naupang si a lungchem kha sipai post hmun a nia hei lungchem te chu a lungchem an tih tak khuh lungpui lian deuh ah ka hriat dan ka chuan keimah chuan mi kha za dawn kha awm mai in ka inhria chungah khan ka lo chiang tawh lo tun hnuin ka lo en leh tawh bawk si lo ka kal leh in. Chu chu chem an tap thin a mi tah chuan lung chem an tih na chhan chu. Zan a hmuh ka nia maw chhunah ka en leh tawh lo reng reng chuan a chungah khan lung chem post commander khan lung chem AO kha a thar leh hlui a inthlak dawn a a thar thlah nan lawm nan leh a hlui thlah nan a tih L_M_G kha brush dawn a tui sen lam hawi hian an chiah. Kan en ve a, naupang kan la ni si kawl hrawng mahse mi kawl hrawng mi ka nia ka han kal ve a, ka han awm ve ringawt a, han hmeh puah ve kha chu ka chak khawp mai a lam chu kha hmeichhia te khan a hmet puak tak pawp pawp a, chu chuan chumi chuan lawm L_M_G hnathawh nat dan tur ka ngaihtuah tun thleng ka sawi ka sawi chu lungchem chung atanga fit za vel a ni ang aw fit za a intam daih ang maw rawh fit za hnih aaa meter sawmnga vel a ni ang ah khan thing buk deuh hi a awm a chu chu a nghing suau suau thei a maw a chhem ah khan chuvangin L M G a mu chhem hi a lo na dawn mang e ti kha ka ngaihtuah a han hmeh pawh ve a ka chak lutuk a chuan mahse ka ngam ngang lo a mikhual kan nia kan la naupang bawk a kan re thei a nia ih ka pate te na kawm kha chu ka pate kha zirtirtu a nia engmah kha kan nghei lo a mahse pawisa erawh chu ih. Kuhva te kan ei lo a, meizial te kan zu lem lo a, thang lai kha chuan ching khat mah kum tuanin ka nei lo a, Patea'n ka thuamhnaw leh engtin ka mamawh chu min tum thung a, chuan keiin exam zawh tuk atang tuk chuan kan haw ta Lunglei ah, Lunglei thlengin keiin kan kal tluan leh hlauh a. Pai dal ngat a nih chu. KM engzat nge niang aw KM za chu tling in ka ring. I roll ve viau lo maw? E roll ve tho hi mahse turah khan kan ngai maw? Motor beisei tur vak awm loh chuanin a tur a ngaih hlei chuanin. Motor beisei tur a awm lo. Motor awm chhun kha chu zip load phur kha a awm zeuh zeuh a zip load phur kha. Bak chu beisei tur a awm loh vang a keng kan kal ngawt ngawt a kan kal ngawt ngawt a. Bakah khur khawmi khawthlang lam kawng chu a hrehawm na em em chu Thuampui van hneh inkar khu thui ang reng a kar kha tui awm miah lo a tui paina neih loh phei tui hal duh lutuk kalkawng bul hnaiah tui in tur pawh a awm lo chawi tur pawh a awm lo a chuan kan kal ta lunglei kan thleng a lunglei atang chuan ke bawkin kan veng ka ka ban ta a kar a riak lovin km sawmsarih. Sawmruk Haulawng khi km sawmli kan veng km sawm aw sawmruk a nih chu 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 ke in ka ban a kan veng kha ka ban ih chuan result lo chhuak ta kan lo pass ta pawl riat kha kan kal ta a ni pawl riat kha Zohnuai high school ah ka kal a chuan Zohnuai high school ah ka kal a pawl riat kha. A mak lutuk pawl sarih ah khan match kha ka thiam lo a mahse kan let leh lawk ang a pawl sarih match ka thiam lo dan kha chu thiam lo tak a ni first term in mark sawm ka hmu a second term in mark 13 pass mark kha mark 33 a nia fail ka hlau si kan tang tak tak mai a kan mathematics book kha vawi engzat ka chawh chhuah ang aw pass tum khan. A ka chawk let nasa lutuk keima thiam thiam khan ka bei a. A guide book ka nei bawk si lo a, mahse a bei bei ta na na chu pass tum em em a ka bei avang khan promotion ah kha chuan mark 33 pass mark ang mark 45 vel ka hmu maw ka tum a ni aw mahse thil hi a in let thei khawp a pawl riat kan han kai chho a pawl riat ah kha chuan maths kha kan thiam leh em em khawp a keimah ro ro ah chuan ka sikul kal tawh zawng zawng ah chuan pawl riat kha nuam ka ti ber Zohnuai high school ah ka kal a chu pawh chu ka thiam na chhan nia ka hriat chu kan zirtirtu Thanglura an tia chu chu B.E training tur kha nia hun rei lo te kha thla thum vel kha min rawn ho a maw. Zirtirtu a rawn tang zawk a BA BE a training tur kal hma khan kha khan min zirtir dan kha a thiam khawp a ka zirtir kha thiam lo chu man thiam lo chu thiam lo tak a nia ka ti khami khan min ti kawt a maths kha chu pawl rate maths kha chu Pathian zarah kan maths bu kha thiam loh pakhat mah ka nei lo hi ka ti thin a kan class pawh zirtir theih loh ka nei lo reng reng a ka hei ka inhriat dan hi chuan kan zirtirtu te nen khan kan thiam dan a inang velin ka hria maths ah khan mahse full mark ka hmu ngai lo mark 90 pakua te kua riat te ka hmu a chhan chu chhan a nei a chu chu thiam lutuk nia inhriat chuan kan lo pawlawh ta engemaw plus minus lo tih mai zeuh kha a lo awm chuan full mark a hmuh theih loh maths ah chuan minus pakhat hi tih hmaih chuan dik lo hi tha thuai mahse ka hriat danah kha chuan ka awmna kha u dinga te in a nia zirtirtu Zohnuai high school zirtirtu a nia. Miss ka ka thiam tih hria a ni. Full mark ka hmuh lohna chhan nia ka hriat chu U Dinga. High school kan han kal pawl riat kan han ni maths khami kan thiam thiam nia kan inhriat kha maw? Khami kha thiam ni inhriat hi a lo pawi ang reng riau. Aw a dik chiah chu chu maw? Thiam tak tak nih chuan a pawi lo a, thiam ni inhriat hi pawi a ni. Chuan pawl kua kan han kai chho a. Thiam ni inhriatna kha inthlah dahna min siam a tin nichina ka sawi ih bar zu kha rawn awm a tin meizial zuk ruk kan han ching a mahse ka awmna pa u dinga khan meizial zuk ruk hi a duh lo khawp a mahse tawngkam vinin min hau ngai lo reng reng vawi khat mah thinrimin min hau ngai lo min hauh dan chu nghak a. Mei chu zawk loh hi tha si kei pawh ka nghei thei lo a hrehawm ka ti a ti hian min hau thin a min vin ai chuan a let fein kan hlau zawk a tak ngalh mai aw a tak a tak a tak a ni min hau dan kha min hau dan kha hau ni loin a zilhin min zil a min hau lo min zil a ni min hmangaih zil a. Kha kha a nia chuan an hlawh kha la tlem a u dinga te kha tlem tak a la nia ka hriat dan chuan sangha zukua 87 kum vel te chuan high sikul zirtirtu an nia sanghnih zanga bawr vel an hlawh in ka ti tikhan an chhang chhia a fa panga an nei a hmeichhia hlir. Chhangchhiat kum zawna piang te nia an hrisel bawk si lo ti chung khan ka awm a, min hmangaih a ni. Min hmangaih em em ka harsatna form te eng emaw harsatna ka neih reh reh kha min ngaihtuah a ni. Tin ka chhungte pawn ngaih loh ngaih lo lamah lo ngai lo se la. High sikul ka kal tan tir atangin ka kal ka kal tirh hian cheng 300 ka keng a kan veng atangin bak ka nei lo. Mahse cheng 300 kha thil a la ti thei khawp tih chu ka hria. Ka zirlai bu zawng zawng leh kum tluana ka ziak loh puan hman tur kha cheng 300 kha ka lei vek thei. Mak tak a ni. Chuan eng emaw pocket money ah ti hian ar hi ka keng ziah bawk a. Ar hi. Aw hrawlah. Kha bak kha chu ka chhungte hian high sikul ka kal chhung khan. Cheng khat pawh min thawn lo.